mihringa hian chechechi ve hrim te thil tong makle thil tong dangdai thei ve hrim te hi omani a tuntruma po hian mi thenkhat thil ton dangdai le an chet fu lo na thenkhat te kan thlir ho dona chumi main kan video te min lo like ka min lo share sakle turin kan ngen chewa kan channel hi subscriber nuai ni kan tling chho ve trep to a min la subscribe lo ten min lo subscribe a notification bell lo on turin kan ngen le chewani lawrkhawm episode za sumruk pangana mi thenkhat thil ton makle dangdaite in leng du omlo Thailand rama tlangwal pakhat chu phone khoi mual chunga a in thiar lain an komo chunga chon rin lo tak main rule alo omreng maya chutia atom naron hliathim ta khup chu angai theilo ani che kang chu kai kuang in chemta drota a che sakna laya tak mai khan a chuk ta fok maya atira chuan rulina chukti a hremai bik lova noi lama zubi chu a phuchiang khermai rang taka in sa seng chungin arak chula athi sen po achuak nual nge ani man mo taka hospital a hruai ngal ni in mun li laya an lo thui saka rul tur thana dam doin an lo chiu ngal boka vanei thak takin he rul hi tur nei lo chi alo ni hlau maya chiat na sa zawk a thleng ta lo hlau ani anu arul man thiam te kovin achuk turul hi man ani ta a ram noya chua zalen ani zui ta ani hetiang de ubok hian Australia rama rule lam zirmi Elliot bat chu kumsang ni som panga khan tum ni lai mai toilet rule om man sak tura ko alo ni to a ahma sa zawk hi fit kwale inchis riat la ya sei ni in komo chunga alo in kwal rui mai chu he in siam that na thok mek tu te chuan muin rang takin rule man thiam Elliot bat hi an ko ta ani komo chung hi achep baka rule hian tran mun asiam thiam hle maya komot chu chia reingel abe nuwa bat chuan aman thei da ramani atrum ni na a ko ani phei hi chuan Elliot bat hian an prank ani aring hial zoka nu pakhatin phone aron biain an toileta rule lian tak maya om thu aron thrila ama loka toileta rule om alo man to awangin trum ni lai hetianga thil nai vai taka thlen hi aring bik lova anti dermai mayani aring hialani nima sela mi mang angin anron ko lo oi sak lo ngot mai kha thil ti om ani lo wangin awapan ta thova an lo ti der ozong lo mai an komo chunga chuan saphai lian em mai fit sari chuang la ya sei chu alo tom kuk maya heipo harsa takin aman le thei ta ramani komo ta chuan alu lamron langma se atak sa sei tak chu pipe chunga atang hriatthiam em maya rule man tura mi bungrohan chut chiat rop mai kha bat hian a hre ve hle mai sia an fa pa ek chuak to tak mai lo thu kom chal main ngak lel tak le lau tak chung si in a lo thli reng bok ne ti chelo theang beraman adu bok sia wangin harsa ati viau thua soya an hlimpui zui ta phian ani ome heng rule te hi toilet tuk verle khoya molai pipe chia atang te a lo lut ni turangai an ni a rule tur nei chi an ni lo hlau zel hi an van nei hle ani kan in le lawa chuna thleng ve lo tura han ngai phot mai la film khur thu la zai rut chunga bunghal chot lovin in thiar dona han enfel masak ve te po aswal lo viau mai theye ripui leng kai noi khovelina boy pui mek ripui vele velo test na kalpui zel alania kan zinga po he test paltlang to mi engamozat kan ome thenkhat tan dang le nar chung han hol hi thil hre om tak ni lem lo ma se thenkhat tan ero thil nuam tak ani to lo veinen ukelama cheng a ming tarlan lo chuan swab sample la in adang an hol mek lain a uak thut maya an hol na stick inches ruk la ya sei chu a mora lapua anda chop chuan adol bal hlau mai rang takin hospital emergency a hruai ni in heta hian an lo phor sak le ta ramani zam chunga thu oi taka ado ve ram te lul nen a sample lak na ber adol zui le boxi chu amang an thlak khopang le heng che chual pal hi thleng theilo chu ani lo rualin soitur atam lo hle a claim te zinga US lama po hetianga che chual pal na hi alo thleng ve boka Albuquerque New Mexico US a cheng Orlando Skidmore chu clinica swab sample test neya ahnar hol ani lain a hol na stick chu abung ta ani ome Skidmore hian a soidan chuan nurse no hian ka hnar veilama a hola
second nga vel a hol nu chuan thil rikhep hi ka hria ahman rohman om dan ve reng tura ka ngaya ma se an phoi chuak chi chu a mor lam chu alo tel tareng reng lo mai ani ti in a soi hospital lama kalpui ni in en fiah sakani a ma se a hnar chung le dangvel bor a hian chu stick bung le lam chu alo tang ho lo maya a hroka lu thlain adol ta nia an ngai taringot mai ani skidmore chuan he a thil ton hian hripui vei en fiah konga test paltlang lo pha anom hlau le a he thil hi chu thleng pal liao liao ani thu a soi war le a keini po in kan lo pha ve ngot tur ani lowang nu ber che chelai lem chanjirna skula mithar texas a cheng listen milan kum som pariat mi chu an school audition nei na tur ta na in buat sain ruma azai chin vela he audition nei na a thelu tur hian video in azai lai hi a record pa bokani chutia azai ar lai chuan thok le khata tu emo hi an silinga tang chuan aron tlahol thut maya aphuna sangang mai Oh my god! siling chung ti fiah anu lut chuan arin omlo lai rap fuin aron tlahol hi alo ni a abob ron khai waizur mai chu arap man lek lekani ma se anua lis hian a soile danin anu hian hliam pakhat ma anei lova atla lai video lo lak fu chu enin darkar chan vedon lai mai chu zatakin an chung kwa in an nui ani ome an siling chia chu apa chuan thom thale in he anu che chelai video hi tiktok a post zuita a khovel puma n2 8 million lai an nei zuita ani Oh my god! in taulaya mel omdan lir thaya chet sual hi thil nui za thlak ani hau lova kumtin million khatle achan vedon lai lir thaya chet sual na hian thizia anga chhut ani hialani heti lai hian poi tham thleng lova chet sual na ahnuwa hlimpui tak zawk hial tepo a om ve boka chung zinga chuan kumsang ni som paruka twitter mang thin miss andri hello kojo tia in da in a twitter kaltlanga lir thaya an che sual lai thalak a share hi alarin mi lom a hlo hle hello kojo hi ahnung sit dinglama thuin an chuan na motorin engemaw suwa a han ding hing loya chuan in vuan bet man lovin a hmai chu a masi ta chuan avanor ta sia maya rang taka tlan chuak ngalin liamero an omlo hlawani motora a hmai to na a han en non le chuan he thil hi awa muta a hmaya foundation le lipstick in noi cha takawang chuan a in tau khului lai mel chu chiang em main a malam si ta chuan alo lang kul mai chesuale tilovin a hmua piang chu an nui zo ta vek maya he a hmai thla a hian a hnar per boy mai te amit ching suk mai le abiang kinernop mai te chu chiang takin a hmu theya twittera da in taulaya mel omdan tia hlimpui a hlo ta hle ani hel ko joy ang boka in tau ve ni om tak he thalak po hi a hnu loka aron lar vele peklea nima sela atak ani cmt le khoya thlenge ti ero chu ngai event a hlo zui ta lem lowani trong thu chelowa thleng ve pal ta hlau se hetianga mel hnu chia ve thei mai om i thian te zinga bo ve thei tak mai kha comment lama han ko chuak te le